thil changkang le man to ber te chu mi hausa tak chung kwa tanga lo piang Francis Gray tan chuan thil thar ani lo anuna betlat jok thil ani apa Charles Gray chuan dental clinic changtlung le lotling tak tak chu New York khopui mun sang sanga adina atira tak chuan dentist pa ngai atanga bultranin adu khop poisa akhol nu ama polling clinic adin chove a chuta tang chuan lotling taka inzar phar zelin kumsom nga panga atlin meu chuan a hausa to hle athil lo suang tua thin chung ko dom tak neya in ro pui tak le kar changkang tak te nena hanin hun moi vel chu atak rama thleng der to atho rimna azara avapa Francis chuan malam hun eng tak anei fel diem to ma se hadam taka ompa adu le mamo apiang nei thereng chung si in Francis chuan om me tum lem lo apa nungzuya damdoi thiam na lama kalatum hle thung ma se apa anga dentist ni lam ero ni lovin medical lama ada san em surgeon lama thangjok thung surgeon ni tura medical school akal tir phata tangin zirlai thiam thei fal bik ani chho ngal boka apa Charles chuan a chuangin engtiknia emo chuan akal na zona mi chuang bik ani ring thin hle Francis an medical school a han zir zawa surgical degree ro pui a han nei ta chu apa chuan lungsi takin a han ena afa pamita lom na mit tuit le sir chuan a graduate ve hun laia a lom na mit tuit la lai te chu a chui kirtir wang mai afa pa a han graduate ta ka chuan Charles chuan afa patan ruwa man na lo siam ngal diem to maya amai ro chu Francis chuan apa thuron chu pom thei lovin ngai dan dang alo nei thung apa chuan hospital lian le changkang tak maya thok turin hospitala an ho tu pa lo be fel diem to a ma se Francis chuan hospital pakhat lar lo tak maya na amu thar chu zoma du jok thung Charles chuan Francis a hne na chuan ka fa pa hospital nei tu Alfred apo ka bevek to sin ani chuan itan mun siam alo rem ti ve boxia a hospital la chu rampum huwa po la le changkang ani le ngala man ruate po athar ber ni in an na to thata wangin an ming thaviau bogasin tuna I tho tumna hospitala I hlo tur le tum dai chuta chuan ni hlo thei don sin thuthuk nai siam fel mai in ngun dewin ngai tu non lero ti in Francis chu han shila Francis ai ro chuan nilowe ka pa ka kong tur hi ke ma nge ya sual chu ka du ani ka ma kho I ngai tu na I hian ka lom tak zet ma se chu hlo tam pui chuan ka na a ma son na min thlen tir pha in ka ring lo ka na mu thara ve thung chuan ke surgeon no pang tak tan hian ton hriat thazok nei theina chance ka nei ka ring a sin ti in apa chu a han niala apa chu na ngai dan chu a fa pai na zom don lo nia a hriat awangin ati lui du tabik lo a chan chu a fa pa Francis a chu ama a in boi pui du jok thin mi le dikna nia a hriata chuan tangtlat mi ani wang ani chutiang mi ani tlata wang chuan a fa pa chuan a duang ngei chuan ti se ati suala tanga inzir turin hun po adu rei lawang tiril runwa nu chung chuan a fa pa du thlanna chu dal em po atum lo Francis a chuan anathar chu phur takin a zom ve ta a ano pan lai ta to alo chak em thin ani bok nen alim kher mai chu hospital a chuan a thok tu te anin dai lo bok nen he surgeon no pang tak ko wa hian na tam tak atlanga la Francis a chuan ni khatlek chungin dam lo tam tak a zaya nga ya mi non na tam tak chan turin rim taka a thwa trul chuti chung chuan dam lo amaron pan tu te chunga a thai nangil nei em zelbok Francis a chu kumsom ni pariat ani ve ta a nupui nei ero ala tum me lo hle chuti lai chuan apa Charles chuan Francis a ko pui turatan pa hausa tak mai men sona fanu chu alo hol ruk sak kiau maya men sona fanu chu daina I ani a Charles chuan a fa pa Francis a hne na chuan nupui thatak ani a rin ba ka an chung ko an pun na tur mai ni lovin Francis atan po medical lama a milen theina tur kong thatak ani thu soin a fa pa chu hanti phura an tuma amai ro chu Francis chuan apa chu za tak chunga aniala tul thung daina laka chuan engril room a put ngai lo thu le ani nena han cheng dun tur em chuan ngai tuana po ala put ngai lo thu ina han changa Francis a chuan ama ngai mi lo nena chung ko din han tum thut mai chu thil ti chi zia zanga ni lo ti ngai dana nei tlat ma se Charles chuan a fa pa chu a thutluk na hnial lo tur le
arua man na te po kal lo turin ati bur thung an thu le la atang chuan an pa fakin kar bo ruak chu a in mil hlei thei lo ani ri bere Charles chu a fa palaka alungoi lo hle mai arua man na puitlin turin meise pakhat nurse nilai Monica Jackson chu a roi ta hiala ani chuan Francis chu thian tha siamin a en thla anga apa du dananga a om theina turin a thlem don ba ka akho sajia le athuru ka hriat ang te chu Francis apa Charles ne na chuan a rol ruthin don ani ti chuan Francis chuan en thatu anei ti po shelovin anna chu nuam ti takin a thok tangar ngara chu ta tang chuan tharei lo te a chuan chu hospital in chuan na surgeon no pangtak Francis anun thlak letling thok tu thila thlengta ani chu thil lo in tran na chu hospitala nurse Emily Simpson chu ni in Francis a omna surgical department a chuan a thok ve a Emily chu an chung ko din mun thlir chuan mi khongai thlak tak mai ani a chen pui ber a pi a thi nuwa Kentucky atangin New Year ka pem lutin Francis a thona hospital a chuan a thok ve ta ani anu le pa te chu geologist an ni a van duai thlak takin Alaska vur tolin a chil hluma chuti lai chuan Emily chu kumtum mi le kalani anu le pa in an thi san ma awang chuan anu pan lai atangin api kianga aron seilian chhota ani anu le pa ang thoin apu po athito api chuan farm lama bong le vok avul thina atunu Emily chu damdoi lam thiam na lama ate te atanga kai hruain alo len tak nu a po nurse azir chhun zom ta nge Emily chuan nursing azir zo nu chuan avan duaina bel chaina omle ta api chuan heart attack wangin a thi san le ani ti chuan api le puten farm an lo enkol to thin chu api le pute sul nu ania wangin angai hlu le ama a han enkol chhun zom chu aril ru zet man ma se ama mai chuan enkol zo don lo ti a hria a chung ten an thi san vek to awangin a kho har box si nen chulai farm chu kalsanin New York lam apan ta zo kani ama ero chu ro thilani awangin chu farm chu shalapal lo bur thung aman huna pianga tloril ru thin ti chuan Kentucky thingtlang atang chuan New York kho pui ro pui tak mei chu aluta ani Emily chuan hospitala anna a thotir phat atang chuan a thokrimin a thei to pa chua a cholni bi ka te po chuan nanga tak mai surgeon Francis chu pui turin alakal trang tho Francis po chu Emily na tho dana chuan alom hle maya rim taka han to tlut nu chuan ni kha chu kho alo tlai ta deuh bok nen Francis chuan Emily chu a che na mun tlenga wa thla Francis a kar changkang tak mai chunga an chuan lai po chuan an ti tui dun hle maya an pani chuan an na tho medical lampo an soilo thil dang soi kualin lim deuh hian an nui le hat thin ama ain anin nel tiala chu chuan anin thian thatna pialam thlengin a dai tirang em ti ero an ngai tu phalem lo atuk le a po Francis chuan Emily chu a chena thleng a han thla le a chu tianga a han thla fota ka chuan anin kara in lai chin na thar an hriat lo karin a lo piang chuak tran der mai zoi in an lo in ngai na ta viau maya surgeon le a thopui nurse singkar bo ruak chu Charles san afapa en thlatura ami roi lai nurse ve tho chuan thil omzia chu alo hre thiam ve kar mai Charles ne na chuan a mu dan te a hril ruta zat maya Charles chu thu a hriat chuan alom lo kher mai afapa in Kentucky a thingtlang khotereu te nula angai zong ti chu a hel hle ami roi Monica la chuan Francis le Emily telan na thalak la chu alo nei rukiau mai boka chu tiang alo ni ta ka chuan Charles chu a thinur hle mai afapa in thingtlang khoti takte atanga local fasha le minglan sarna po nei lem lo chu engti kong mai na nei tir don lo thu soin kutum hum ru mevin ain shau san da sale ti chuan Charles chuan ro man na siamin afapa chu dinar kil puya abial nu nurse re thei tak chung chang chu soi puya du ta a ma se apa thil tun chu Francis chuan alo she man lo mai lungoi lo zetin apa chu abia a kapa mana tang toin in ne na ka soi thin kha hei hi ka nun ani a ma se uluk takin ka mang thin ma ni ke a din ka tuma thutluk na po ma ni a siam ka du kanu pui nei tur chung chang le zel po a thutluk na isiam zung hi ka pom theilo a han ti chuan Charles chuan rum zet hian a dokan chu a han beng ri thoi maya isoi dik mai theye ma se kha nurse ne na inin kar thu hi iti to vat lo chuan
I chunga hian rorum deuhin ka che dawn ani. I bank card po ka block tiranga, I car po hi ka lak sak vekang che. Ti in Charles chuan a fapa chu a vo ta khar khara. Khatiang ma apa thin ur kha Francis a hian ala mongai lo. Maka tiin a in ngai tua boy na sa hle mai. A in ngai tua viau nuwa chuan a thau thuta mang tha hul zeta ti pa in au nu le pa te in chu a chua san ta ani. A car po chu parking atanga la chuak to chung lo chuan a nut chia ngal boka. Apa pon tong kam khat mai na au zui lem lo. Chu mini vek chuan Francis a chuan a bank card te chu an block ta vek ani ti a she chuak ngal boka. Sum le pa ya shek ani ta ngal der mai. Charles chuan a fapa in nurse re thei tak mai a ban san thei nan hetiang thil hi ati ani. Francis a ero chu apa thil ti chu fair lo ati in. Apa laka aril ruput mang chu a so son du baulo. Chu ti line Emily chuan Francis ale apa inkar boy na chu ama awang ani ti in a in thiam lo hle maya. Ti thei dang vak anei hek lo. Francis anen chuan mangai na zin kong thui tak an zo to awang chuan atel lo chuan atlei thei don lo ti a in shria. Tha lo ral le chuan Charles chuan a fapa le nurse an lain kop reng ta ka wangin a fapa le nurse sunga khau zo ka mala ka tum le ta a. Ami roi line nurse Monica pui na chuan ruam man na an siam le ta ani. Monica chuan Charles a thu ro nangin damdo ina tokte chu tu dik lo a han rol ru le ta a. Dr. Francis le nurse Emily te chu hospital damdoi man to tak tak bo thua mo phur tu anga chuin anti mol pho ta a. Francis le Emily te chu hospital chuan thiam lo chan tirin an na atangin an ban tir ta ani. An pahnia ngui dewa anom lai chuan Francis chuan Emily chu a han nema du tak tuna chuan na po kan nei talo heng zong zong hi ke ma thiam lo vek ani. A han tia Emily ve thung chuan engma thiam lo nei nei hlei nem ti in lo chang ve bok. Francis a vek chuan heng te hi ka pa ruam han na vek ani ti ka sia. Athil du ka ti puitlin sak lo awangin kan chunga atron tawak mai ani hi. He hospitala kan ho tu pa po hian kapa ne na tanga nor na amu wanga min shem tamai ani ti ka chiang. Ma se lungai mi lawang o nadang kan mule me mang ti chuan din mun pa ngai taka kan om le thuayang. Ti in Emily chu a han ne mol mola chu ti lai chuan Charles ve thung chuan Francis ale Emily te chu an ming liau na awang chuan nadang po an mu thei aring lo hle. Chu tak chu Emily le Francis aten har sat na an to chho tak chu ani reng boka. Ma se chung buai na te chuan har sat na ruama engemaw chen nuk lut ma se anin thlop ton na thatak awang chuan tluk len ero an tum lo. Nikha chu an hmalam hun tur an ngai tua dun lai chuan Emily chuan thil ngai tua chu anei ta a. Francis a hne na chuan Kentucky a an khua a chuan api hne na tanga a ro chun chon in le farm anei ve thu a hrila. Chu farm chu an enkol pe phot chuan hospital atanga an no chu ang khan tu man an no chu to lo tur thu le thaphang reng renga an omangai to lo tur thu a han soi chuan in le lo ro pui taka tanga Salian Francis a chuan thingtlang lama han pema farm vel han buai pui chu a phur te chiam lo. Ma se mi ho safapa ani thin na phena hun har sa a to te shereng chung chuan nun thar be sein Emily rot na chu arem ti ve tamaya. Ala fan ngai lo ram Kentucky lama chuan Emily chu azui ve ta ani. Atira a hupur viau na chungin melshia reng reng po anei lo na mun Kentucky tlang dung a han thleng chu nuama ti viau maya. Mi vai bel chetel an zik murmur na le thom beng chengina tuam reng kho pui ne na han kai hin pe chuan leiwan ram ni mei na sia. Zingkar bo ruak phim le phul nim hring dup mai te bong lo buri te chuan Francis a thin lunga mak tak main phurna a pe thar ta zok hlau mai. Francis a chuan anuna hlim na thar chu sum le pai nei tre tro lo ma se mangai te ne na hlim taka han om chu alo nuam ber ni ti na ngai tua no nawa. Emily po chu a thu mai mai lo hle api thian nu chu poisa puk then delin chu poisa chuan varak le bong tlema zong aleya. Chu nakin huna an ei bel turata na ati ani. Francis apo chuan rante le thlai enkol chu a hanzir chho ve boka. Chu mai ba ka chuan chu khua a hospital lian vak lawa chuan an mual phona chanchin an hriat ve miau lo awangin na an lo pe hlau bok. An sum lak lu te chu tlem ri viau ma sela
an mani ti buai tu te mu phak lova bulan tran the ringot po chu an hlim hle Francis a chuan hospital a duty zo ve le chuan Emily chu farm lama apui le ngal wat thina Charles support chuan afapa chu ko le textpon aron bengai ei lova tharu aral nu thleng po chuan apa hnen atangin ngai sakna po ala dong lo Francis a chu thokrim sau sawin a zeizia po aman ta hle a sum tam jok tho chua Emily nen fa te neya chungkhua tak tak din a ngai to a an poisa tho chua din mun po a zia om chho ta bok nen an ril ru le nun po ha dam ta viau mai tu khat a na kal tura a in siam lai chuan anin kota chuan kar ding thoma ron om ta a engthil nge tia en chian tuma kongka a han hong chu anin kota chuan karnal tak mai hi alo ding reng maya asit malam a han en le chuan apa mela mutatlat mai Francis a chuan makati in abara khai hle mai apa chuan thlichi aron tle tir le mai po a lau thong rum rum ma se arin lo lam dei in thil alo in thlak dang lam to hi alo ni a Charles a chuan a fapa en zong chuan zam mela pu tia hriat thei kara tang chuan ron chukin gate bul maya chuan a han dinga Francis a chuan kapa enga tinge idin reng mai lo lu ta che ti in okhur pa deuh chung hian a han kawa Charles chu an chokil na dokana thutirin thingpui an han pe a akianga chuan Francis le Emily chuan an lo thutpui ve bok an zawai mei chuan an zam ru em vek mai ti chuan Emily in akuta adul a han chul lai chu Charles chuan a han mu chuan tharei lo te a fa an nei to mai don ti a muthiam ngal chuti lai chuan Francis le Emily tem re thei po poi salova in koprem taka hring nun an chiar chho lai a han mu chuan amit tui dang zaul talova arila ra afapa le abial nu chunga anon ron na awang chuan athil ti te chu adik lo hul hual ani ti a in hria hausak bel du wanga afapa le mi hausa fanu in nei ti ratum tlatte moi lo taka a chanchin alo soi thin Emily in afapa wak vai tur alo tuam hlom lai a mu chuan alo che to dan te chuan aril ru atina in a in thiam lo ta hle a mit tui far zoi zoi in ngai dam adil ta ani ti chuan mangai na le ngai dam na te nen an chung ko inkar khi chu tuam damin bul an tran thar le ta ani Charles chuan afapa awazon chuan na lama limna dik tak chu a hre thiam ve ta ani